Chibai ule, Maengi Ralte channel rawn tlawhtu zawng zawng te channel ah kan lo lawm leh vek a cheu. Zanin hi kan story kal lai tawp zan a lo ni ve leh ta a, a tir atanga a tawp thleng a min lo ngaihthlak sak avangin inchungah lawmthu ka sawi a. Tin, khawngaih takin ka channel la subscribe lo te khan min lo subscribe sak a, like, share, comment lamah te pawh khan thahnem min lo ngaihsak ve leh zel turin ka rawn ngen cheu a. Jaijaal lovin Pathian zar kan dam chuan Thawnthu thar nen lo let leh thuai ka tum dawn nia. Vanmalsawma, Ziaktu, SBK Pachuau, Thensawmna. Kan result chhuah ni tur chu kar hnih vela an sawn hlat tak dawr avangin hun awl ka nei rei ta phian a. Online a ka sumdawnna pawh a hma zawng aia ka buaipui hman tak avangin order pawh ka hmu hnem chhovin hlep pawh ka hmu tha ve tawh hle mai a. Kan result chhuah ni tak chuan kan inluah neitu ten chhiat an tawk hlauh mai a, an fapa tlangval chu bike accident ah a boral a. Kan tum loh lama kan phar buai tak viau avang chuan result lam pawh ka ngaihtuah mumal hman lo va, ka thiante chu min ngaihven sak turin ka chah ta ringawt a. Vui zawh veleh inah ka chhuk thla nghal a, ka inbual zo thawmhnaw ka hak lai chuan kawngka an rawn kik tat tat a, ka va hawn chuan Marama, Bena leh Tetei ten lo ni a. Rawn luh pah chuan min chibai a, ka result ka la hre ve si lo va, chutia min chibai ta chu ka pass a nih ka lo ring ve tawp a. I ti tha bik hle mai, Maraman a tih chuan ka hawi phawk hle a, han sawi chiang vat teh u, ka ti chul a. First ai pass a, keini ho hi second ah kan pass thung a, i ti tha bik khawp mai, Tete chuan ka mark sheet min pek pah chuan a lo ti ve leh a. U Malsawma leh ka nu ka hre chhuak nghal a, kei aiin ka result chhuah hun an nghakhlel zawk a, Ka nu phei chu a hlim ngawtin ka ring. Ka theih tawp chhuah zir mah ni ila, ka rin ai tak chuan ti tha ka inti a. A chhan chu theih tawp chhuah mah ni ila, ka rilru a a luh theih miah loh tum kha a tam zawk a ni a. U Malsawma ka ngaihtuahna khan min chen chilh tlat a. Ka ngaihtuahna atanga paih bo ka tum nasa a, ka theih tak ngang lo avang khan ka tum buai ta lo law law kha a ni a. Awmzia kha awm mawlh hek lo le. Thingpui kan in lai chuan U Malsawma pawh rawn thleng ve a, chawhmeh a rawn khai lut nual a. Makti hmel deuh a ka en chuan a lo nui suk a, Hetah zanriah ei vek tur awm a ram. Judith-i te nufa va hruai la, kan in lamah rawn kual ula, Bawihte-i in rawn hruai nghal dawn nia, ka motor keng mai rawh. A motor chahbi pek pah chuan a ti zung zung a. Ka nu chu biahin ka result chu ka va hrilh a, ka rin ang ngei chuan a lo lawm hle mai a, a rawn ri nghal chul mai. Eng emaw chen kan inbiak hnu chuan kan chaw eikhawm tur thu te chu hrilhin kan inbiakna chu kan ti tawp ta a. Judith-i te nufa leh Bawihtei te rawn thlen hnu chuan kan ri ta chel chul a, inchung lawkah lusul an awm bawk nen kan han inkhap leh rih thin a, a sawt lem hlei lo va. Kan inluah hi a neitute awmna building ah ni lovin an awmna thlang chiah a hrana an sak leh a ni a, Chhawngli niin kan luah lai tih loh chu a zau tha hlawm hle a, kan luah hi a hnuai ber a ni a, kawngpui an niin zau lutuk ni lo mah se a fel fai a, a nuam ve tawk ving veng viau a ni. Zanriah eikham chuan Bena leh Tetei chu tih tur pawimawh an nei avangin an haw thuai a, Judith-i te chu an la awm deuh reng a, an fapa te chu a tawng a fiah loh na a, a biak tlak viau tawh a, fiah lo taka a tawng chu kan nuih leh thin a. Bawihte lah chuan intinau nei takin a duat hle a, an inum kual reng bawk. Ngaiawma chu khuarina kal a, a rawn haw chuan riak turin a insiam mawlh mawlh a. A insiam zawh chuan chho leh nghal mai lovin kan bulah chuan a thu khawmuang ve a. Marama te naute chu a mut a hun tawh avangin an hawpui ta a, Ngaiawma pawh khuar in lama riak turin a chho ve nghal bawk a. Puitei chu ka bula riak tura ka sawm chuan a phur hle a, a pa a dil chuan a lo phal ve mai a. Puitei mutthilh hnu chuan inkuah chialin kan thu dun a, inneih chungchangah bawk chuan a lut leh a. Ka nau hi awmpuiin a ngai dawn si a, ka awm loh chuan a buaithlak viau vang ka ti a. Buaina tur a awm lo, ka ngaihtuah fel vek tawh a lo ti hmiah a, lungawi vak lo hmel hi pu a. Min neih hi i hreh niin ka hria a ti leh nghut a, hreh lo ve, mahse ka chhungte ka ngaihtuah deuh va ka tih chuan kan inneih hnuah pawh i chhungte an la ni reng dawn a, hla taka kalsan mai tur ni awm taka i tawng ziah hi a tul miah lo va nia a ti deuh hmuk a. Ka dinhmun ka tih chuan i dinhmun hi ka hre chiang a, chuvangin i nu leh i nau pawh ka ngaihtuah loh ring hauh suh. I nu in min rin ang hian min ring ve mai thei lo vem ni? a ti a. Ka ring che tih chu i hria lawm ka ti sap. Min rin chuan engkim ka kutah nghat tawp rawh a ti a. U Malsawma chu ka ring lo ni lovin ka nu leh ka nau chauh an nih tawh dawn avangin pasal han neih san daih chu ka zuam lo a ni ber zawk a. Amah chu thlahlel viau mah ila, ka nu a khawhar rei ve tawh vangin eng emaw chen a kianga awm te chu ka duh ve ni. A haw dawn chuan ka bula mut a chak tawh thu chu nui suk chungin a sawi a, min fawp pah zauh bawk a. Ngaihawmah awm bawk si lova, ka lo riak ve mai ang chu a tih chuan lu ka lo thing mat mat a. A nih chuan a rang thei ang ber a innei a ngai nih chu, min hrem rei tawh mah mah. I nu hnenah a hma lamin palai ka tir vat ang a, ka ta a siam vat tur che in theihtawp ka chhuah dawn a ni. Engemaw changa naupang chhia deuha a khawsa thin hian ka nuih a ti za deuh tlat zel a, tunah pawh hian a awm dan hi tleirawl nupui neih tum nen ka tehkhin ber a, ka nuih a ti za ru kher mai. Ka nauin kar khat chawlh a neih hlauh avangin kan pahnihin lunglei lamah kan phei dun a, kan thlen zan chuan Umalsawma palai te an lo kal ve chiah a, thu inhmusa an nih avangin an sawi fel nghal titih der a, a ni leh thla erawh ruat nghal lovin vawi khat kal leh hma bakin palai te chu an haw ta a. Min ngaihsak em em lo mahse ka pa unau te chu ka nu chuan a hming tala rawn ve tha a ti a, Kalkhawmin ka inleng neih chungchang te chu a sawipui hlawm a, ka lo rin ai takin an dawngsawng thain an phur khawp mai a. A tul apiangah an tih theih a awm a nih phawt chuan an theih tawp chhuah an inhuam thu an sawi a, ka nu tan pawh a thlamuan thlak ngei mai. U Malsawma ber a hmanhmawh miau mai si a, inneih hun tura an ruat pawh a hnai vat vat khawp mai. Theih ang angin kan inpuahchah nghal mawp mawp a, ka pate te ho an rawn tang deuh bawk nen buai lutuk lovin kan inpeih fel hman ve ta hla ve. Aizawl a innei tur kan nih avangin Lunglei lamah inthlahna hun kan nei phawt a, Zawi chu nau pai a la len lem lo vangin thianah ka hmang a, U Malsawma'n Upuia a hmang thung. Aizawl kan phei ni chuan ruah a sur cherh cherh reng a, Sate ek khaw tawn tirh kan thlen chuan motor hi a lo ding thup a, mi an lo awm nuai nuai bawk nen eng thil nge thleng tiin motor atang chuan an chhuak sap sap hlawm a. Motor accident a awm a lo ni a, Sate ek atanga peng tlawng lam panna kawngah Scorpio a tlan liam a lo ni a, a tlakna a san loh hlauh avangin a chuangte chu an hliamna lutuk lo hlauh ni awm tak a ni. U Malsawma'n min ko avangin peih lo zetin motor atang chuan ka chhuk a, a bula ka va thlen phei chuan thlang deuha mi lo din bawr laihna lam chu min kawh hmuh a, a hawina lam ka va en ve chuan ka beisei loh deuh thil ka hmuh avangin ka phu deuh zawk mai a. U Rosie-i chu hmel pawr phangin hmai thi deuh nuavin a lo thu ngei bar a, a bul lawkah chuan tlangval pakhat hi ban awrhin a lo awm ve bawk a, ani pawh chu a hmui hmai vel a pilh ni nian a. Ka kuta U Malsawma'n a rawn vawn takah chuan nghet zetin ka lo hum let a, U Rosie i ti lo thutna lamah chuan ka kalpui ta nghal a, an awmna bul kan thlen phei chuan ani pawh chuan mi lo hmu ve nghalin mak tih hmel zet hian min lo en ha a. I tha em? I taksa hmun dangah hliam i nei em? tiin ka zawt a. Ah, aw, ka tha e, ka tha lutuk a lo ti bah nak a. In haw lam nge in kal lam? Kan haw lam a nia, a aw ah chuan hmana chapo deuh kha a ni ta lo emaw tih mai tur a ni a, a tlawm aw dai mai a ni. Kan rualin in lo haw ve mai dawn em niang, in motor a khalh thlak tawh awm si lova ka tih chuan a thianpa chu rawn pahin a va melh a, a thianpa chu a lo bu nghut a. U Malsawma chu ka bulah inkuangkuah thanin a la ding ngawi reng a, kan rual a lo kal ve tura ka tih lai khan a lo thaw hak a. Min hnial ka hlo avang chuan a kiu chu va vanin ka va hmer sak salh a, engmah sawi ta em lo chuan a ngawi zui ve leh mai a. Bawihtei chu a ni Rintei te bulah a chuang a, a nu hmel a han hmu thut chu a hmelah hlauhthawnna a lang nghal a, midangin kan lo hnem vat a, a tan a hlauhawm tawh lo a ni tih kan hrilhfiah hnu chuan a pangai leh ta chauh va. U Malsawma chuan a motor a phurh chu a chak vak hmel loh hle a, ka hai der lui hmak thung. Ka nu leh Zoe chu Upuia motor a insunin U Rosie te pahnih chu kan bulah kan chuan tir ta thung a. Falkawn kan thlen chuan damdawi inah luhpuiin a thawk te chuan U Rosie-i te chu an lo buaipui nghal mawlh mawlh a. U Rintei te pawh rawn thleng ve nghalin a thiannu a lo duty hlauh va, min ngaihsak zual sauh va. Falkawn damdawi in ZMC a thawk te hian damlo enkawl kawngah fak an hlawh viau mai a. Mi thenkhat sawiuarna deuh mai mai emaw ka lo ti mai thin a, mahse a taka ka han hmuh ve takah chuan ka ringhlel ta miah lo. An hmel hmuh a nuamin damlo tan an bula awm a hahdam dawn tih a lang reng a, biak lah an mam na rawh e. An hliam an enkawl a an tuamsak zawh chuan kan tlan leh ta nghal a, thim rualin Aizawl chu kan lut phei a. U Rosie-i te thian tun kan thlah kual zawh hnu chuan kan inluah lam panin kan tlan ta vang vang a. Kan inluah a zau lutuk lo bawk nen kan han lut khawm chu kan khat nghal der a. U Malsawma'n ka patea te chu a pa te in lama thleng turin a lo ti fel vek tawh na a. Chutia inneih hma hma a, a mipa lama lo va thlen chu thil tih chi ber nia an hriat loh vangin ka pate nupui chhungte hnen lamah an thleng a. A then Marama te in lamah nen kan insemsawm a, kan insiam rem thei ta hram a. Kan inneihna turah hian ka duh dan ang ngeiin a pate chenna hmunah ka lawi lut dawn a, inneih inkhawm erawh chu U Malsawma lawina kohhranah a ni thung ang. Lawmna hmun atan pawh U Malsawma pate kut zawl chu an chei a, a zau tha bawk a, a hmun chu duhthusam a ni. An milianin hmelhriat an ngah bawk a, inneih inkhawmah pawh mi an thahnem hle mai a. Ka lo beisei lawk aiin a ropui daih a, ka nu phei chu a hnuk a ulh hial a, a mittui a hru zauh zauh reng a. A fanuin ropui taka pasal a neih niah hian ka pa kha a ngaizualin la dam se tiin duhthu a sam ngeiin a rinawm. Inneih thutiam kan cham lai chuan kan ti tak dun hle a, kan thinlung chhungril atangin kan rilru zawng zawngin kan cham dun niin a lang. Thlalakna kan neih zawh chuan lawi nghal tur a nih avangin U Malsawma pa te in lamah kan tlang nghal a, a lawmna hmun tura kawt zawl an chei pawh a nalh narawh e. In lam hun sera zawh chuan Zovi nen inthlak turin room lamah kan chho va, kan inthlak mawlh mawlh lai chuan U Malsawma rawn lut ve a, min en vung vung a. Eng emaw dik lo a awm em ni ka lo ti ha a. Zan ka nghakhlel a, ka ta tak tak i nih hun tur ka nghakhlel thu tak zet hian a rawn ti a. Zovi a awm ve reng avang chuan ka lo ip deuh a, Ui, zan chu ni tep tawh lawm, lo insum hram hram rih teh, midangin an hre hlauh ange, nui awr awr chungin Zovi chuan a lo ti a, ka zak chu ka lo sen ṭawn ṭawn a. Min rawn kuahin ka biangah chuan a rawn fawp zauh a, Zovi awm ve chu engah mah zu ngai lova mawle. A chhuah dawn chuan Zovi hnenah, I thiannu kha zan lamah chuan zakzum lutuk lo turin ka duh nia, lo hrilh ang che, nui suk chungin a ti a, a chhuak ta nghal daih a, Zoe chuan a nuih zui chiah chiah a. A lawmna programme neih lai chuan mi an thahnem deuh bawk a, ka zo lo deuh nge ni, ka lu a na bur a, ka hmelah a lo lang chhuak ni tur a ni. U Malsawma chuan thil dik lo a awm leh awm loh min zawt vat a, Ka lu nat deuh thu ka sawi chuan damdawi a lak tir a, an rawn lak ve leh min eitir nghalin a hnu deuhah chuan a ziaawm chho zui ve mai bawk a. Bawitei chu hlim hle a, a hlim hmel hmuh chu nuam ka ti khawp mai. A pa nen kan innei dawn tih a hriat atang tawh khan a phur em em mai a, kei pawhin ka nghahhlelh phah sawt a nih kha. A pa ka hmangaih tluk zet a, ka hmangaih he hmeichhe naupang hi Nu neih nawmzia temtir chu ka tum ruh hle a, a hmaa nu hnen atanga a dawn ngai loh thil tha leh a lawm zawng te, a tana thu tha leh zilhauna thlengin pek ngei ka tum ruh hle a ni. Zan lamah chuan U Malsawma inah riak turin kan phei a, kan thianten min thlah a, rei awm lovin min letsan leh vat a. Zoe chuan, Kan kal vat loh chuan U Malsawma hian min pet chhuak duh mai ang, tlai atang tawh khan a vawi khat neihna ni awm fahranin a phili ruai tawh a, awm reina chi a ni lo tlat, nui ar ar chungin a ti a. Mapui ka neih vawi khatna a ni tlat alawm a lo ti hmuk a, Zoe nuih chu a za zual sauh emaw tih mai tur a ni. U Puia pawh chu a lo khi ve suk suk a. An chhuah hnu chuan kan pahnih chauh chuan kan awm dun ta ran a, ka zam lutuk chu lum ka ti zo vek hianin ka hria. An room chu an lo ti danglam vek a, a hmaa U Rosie-i nen an inneih laia an room hmel chu a lang tawh lo reng reng a, rawng an hnawih thar vek a, parda thar nen khum awmna chenin an thlak danglam vek a, a hmaa mi nen kha chuan innawm hleih tak a ni. Inbual rual ila a rawn tih chuan ka lo meng phawk nasa mai a, chu chu a hmuh chuan a nui hawk hawk a. Ka fiamthu nih kha, va inbual hmasa rawh a rawn tih leh takah chuan ka thaw huai a, inbual tur chuan ka insiam nghal sawk sawk a, mi lo en reng tih ka hriatna chuan min chet khawr tir hle a, ka duh ang pawhin ka che chak thei lo. Amah lah chuan chu chu a hria nge ni, min lo nuih vur vur reng a. Ka inbual zawh chuan ani pawh chu inbual turin a lut zui ve nghal mai a, intihul sawk sawkin a lo chhuah hma inpeih hman tum chuan ka mutkawr chu ka ha nghal mawlh mawlh a. Bathroom kawngka a rawn rik rual chuan ka mu fel hman che a, ka lo mu fel than min hmuh chuan a nui suk a, ka lai deuh si chuan ka lo chhiat khum ringawt a, chu chuan a nuih a ti za zual ni ngei tur a ni, a nui chhuak ta hawk hawk a. Naupang chhia lutuk mai, a phun sup ri chu ka hre thei a, rizai chuan ka inlukhup ta daih a. Ka bula a rawn mut ve chuan ka kawngah kuahin a kut vawt thlar chuan ka hmai chu a chul riak riak a, ka hmuia a rawn fawh chiah chuan lo nem sawnin ka thu chhuah nghal a. Ka chet dan chuan a ti hamhaih hle a ni tih hriat takin a ngaihna hriat loh hmel zet hian min melh a, ka lo nui sak a, amah chu ka pawt tho ve nghal a. Nun tharin bul kan ṭan dawn a ni a, Pathian hnena lawmthu sawiin kan hun lo awm zel turah min kaihhruaina kan dil phawt ang. Nupa nun kan hman hmain nupa hlim tak kan nih theih nan malsawmna dilin tawngtai hmasa phawt ang ka tih takah chuan a thaw huai a, tawngtai tur chuan a insiam rem ve nghal a. Kan tawngtai zawh chuan hlim takin kan zan hun hmasa ber chu kan hmang dun ta a. Min hrethiam takin ka zai ngai chung zelin a che a, tawnhriat engmah la nei hek lo i, amah lo tih phur let dan tur pawh ka hre lo va, chuti chung chuan phur takin a che a, ka thiam ang tawka lo dawnsawn kha ka theih tawk a ni mai a. Amah ka mamawhna nasa lutuk chuan zei leh thiam taka lo dawngsawng turin min tur a, ka theih tawp ka chhuah chung pawhin ka tilawm zo lovang tih hlauin ka insit hle thung. Nupa nun kan hman zawh chuan duat takin min kuah a, a kut lehlama ka sam chul pah chuan min hmangaih thu leh ka tana mipa hmasa ber a ni chu a lawm thu a sawi a, kei pawhin ka hmangaih thu ka lo hrilh let ve bawk a. Chhungrilah hian ka hlim veng veng a, ka mipa duh leh hmangaih em em pasal ka nei thei chu ka lawm a, vannei ka inti tak zet a ni. Hmangaihnaah chuan inrintawnna a awm angin amah chu ka ring nghet bur a, min hmangaihin ka tana tha ber a duh zel favang tih a mitmeng atang ringawt pawhin ka chhiar thei ni. Amah ngeiin a sawi angin ka tana rintlak a, hmeichhe dang lakah min pel hle san mai mai lovang tih chu ka ring tlat bawk a ni. A tukah chuan thawh veleh kan inbual zawk zawk a, inpui lamah kan phei leh ta nghal a. Kan thlen lai chuan nimin lama kan thil tihna vel singsa in an lo buai laih laih hlawm a. U Malsawma chuan a pui ve nghal mawlh mawlh a. Kei erawh chu U Rintein min lo ko avangin inchhung lamah ka lut tlang a. A hmaah kan lo rel lawk tawh angin kar hnih khat vel inpuiah hian kan awm ang a, chumi hnuah U Malsawma in lamah kan insawn phei leh dawn a ni. A hna kalna leh Bawihtei school kalna hla viau lo se chuan kei chuan awm reng mai ka duh zawk a. U Rintei nen kan inkawm ngei a, ka nu leh pa te an fel bawk si nen khawhar deuhva va awm ai chuan an bula awm ve ka chak daih zawk. Zovi leh ka nu haw phei tur chu U Malsawman va thlah a rawt avangin an haw phei dawn tuk chuan kan inluah ti ila tunah chuan ka nau inluah a ni tawh ang chu. Chu lamah chuan chaw kan ei phei a, zan khat chauh riah kan tum avangin Bawihtei pawh kan hruai lo va, an exam a hnai tawh bawk nen a pi leh pu ten school chawlh an lo rem tih loh deuh bawk avangin kan hruai ta lo a ni. Tukṭhuan ei kham hnu chuan muangchangin hmanhmawh lem lovin kan chhuak a, kawngah kan muang deuh bawk nen lunglei kan then meuh chuan khua a thim chiang tawh hle a. Teruata ten an ina chaw ei tura min lo sawm lawk tawh avangin chu lamah chuan kan innghat hmasa a. Zovi nau pai tir pum no deuh chu motor a chuang fuh lo deuh va, kawnga kan muan deuh na chhan pawh a ni a. An in kan thleng chiah chu a luak ta bar bar a, a mu ta nghal a. Teruata chuan ngaihtuah hmel zetin a buaipui vat vat a, kan rual chuan chaw pawh a ei ve hman ta lo. Chawi kham hnua rei vak lo kan thut leh hnu chuan haw kan tin tuah ta a. Kan haw dawn chuan Zoe pawh chu inti harh luiin min rawn mang tha ve hram a. In kan thlen chuan ka nu awmpuitu nula chuan min lo buaipui nghal sawk sawk a. Ka pate te ho an lo leng khawm bawk a, kan ri ve laih laih mai a. Kan inneih tukin an ni ho chu an haw phei nghal kha a ni a, ka nu leh Zovi erawh chu ni thum vel an cham thung a ni. Tun hma lam kha chu eng pawh lo ni ta se, kan mamawh hun leh chawiawm kan ngaih lai taka min ngaihchak leh min thlawp hi ka pate te chungah chuan ka lawm em em a, ka nu pawh ka ngaihtuah loh phah sawt a ni. Ka khum chu fit li a ni a, keimah a ka mut kha chuan zau tha ve tawk tak kha a ni thinin ka hria a, U Malsawma nena kan han mut meuh chuan a te rawih rawih mai niin a lang. Ka kawngah rawn kuahin a bawp chuan ka mal a rawn khan nghal bawk a, a hmuiin ka hmai chu a rawn nul kual riak riak a, ka lo thaw halh a. Kum thar kan rawn hman tum a, he i khum ngeia i bula mut ve ka chak zia kha i hria em? Ka insum zo lo tep a nih kha, ka beng bulah chuan a ti thawp sut a. Keimah zawk a nih kha insum thei lo zawk chu. Ka chhiat leh tha hriatna bo thak khawpin nangmah ka mamawhna che khan min nawr a. A tawp thlen mai ka duh nih kha, nangmah kha i inthunun thei ta hlauh zawk a. Chuti ni lo chela thil thleng tur chu i hria lawm ka lo ti thung a. A ni, tunah hian a tawp thlen duh hial khawpin min la mamawh em? A kut chu ka taksa ah chuan a kal kual tir zai zai a, amah mamawh ngawih ngawih tura min siam chu a tan thil harsa a ni hauh lo. Min tawh hlek pawhin ka danglam nghal zel a ni a, a duh tawk a min khawih kual phei chuan mu leh mal nei lo khawp hialin amah mamawhna chuan min nawrna tawh thin a ni. Ka hmuia a rawn fawh chuan duhthawh lutuk tak maiin ka lo fawp let a, ka pasal a ni tawh a, ka vawikhatna a ni tawh lo bawk nen. Amah tih lungawi tum chuan zak hauh lovin ka che a, theihtawp chhuah che ka ni bawk a, ka pasal pawh a lungawi ngei mai. A tuk zingah chuan zan lamah kan che am deuh bawk nen thawh kan hai a, U Malsawma chhungte inah chaw kan ei dawn avangin kan thawh ve leh kan insiam nghal sawk sawk a, kan inpeih chuan kan kal zui chu a ni mai a. A hmaa ka lo kal tawh avang khan ka tlang nel rilru ve nghal deuh mai a, anmahni an lo fel bawk nen kan va thleng chu min lo chiau au chul a. Ka tan pawh mi hrang ang ni lova chhungkhat biaka va biak kha a har loh phah a. Awlsam takin U Malsawma'n a koh dan ang ang chuan ka ko ve nghal thei ta mai reng a. Kan haw lam chuan Zawite inah kan lut kawi zuai a, ani pawh a lo zia tawh viau va. An pa erawh a hna ah a kal avangin a lo awm lo thung. Aizawl lama la haw tur kan nih avang chuan rei awm lovin kan haw te thuai a. Chawhnu lamah chhuakin tluang takin zan dar riat velah in kan thleng a. Bawihte chu a piin thil a thawn teuh a, kan pek chuan hlim deuhin a au raih raih reng a. Kawng laka kan chawhmeh lei vel ka phurh lai chuan ka nu chuan phur takin ka bai siam a ei chak tawh thu sawiin kan thil hawn chu an nula a dah fel tir sawk sawk a. Kan inbual a, chaw te kan ei kham hnu chuan sitting room lamah thuin kan titi hlawm a. Chutia kan lo titi laih laih lai chuan U Rintei emergency a awm avanga damdawi in lama kal pawh a lo haw ve chiah a. A hnungah Upuia'n a rawn zui ve bawk a. Anni pahnih pawh hi an naupang chhia tawh lem lo va, an sawi hmangin an inzui rei ve tawk tawh bawk nen an innei har vakin ka ring lo ve tawp a. U Malsawma in lama kan insawn pheina pawh thla thum a tling leh der tawh a, ka pa ten kan phei rem ti chiah lo mahse U Malsawma leh Bawihtei te tan a buaithlak zawk avangin kan phei ta tho a. Kar tawp leh chawlh eng emaw a awm apiangin kan riak phei reng thung a. Eng emaw changin anmahni lam pawh an rawn riak ve leh zauh thin bawk. Tukhat ka zing tho chu ka nuam loh ang reng hle a, ka pum a ni deuh nghulh a, ka khua te chu sik er er in ka hria a, U Malsawma chu hritlang satliah mai mai ah pawh min ngaihtuah theih em avangin ka hrilh duh lem lo va, ngawi rengin na chhuakna ka ei ringawt a, ka nuam lo lutuk pawh a zia chho ve mai bawk a. Chaw pawh ka rin ai takin ka ei thei a, U Malsawma a hna a kal tura a chhuah hnu chuan kan room lamah chhovin Bawihtei thawmhnaw bawma a thawmhnaw te chu ka rem sak a. Chutia ka rem fel sak mawlh mawlh lai chuan zing lama ka awm nuam lo bawk khan min rawn ṭham leh a. Ka tih fel zawh chuan suk tur ho chu la khawmin Tlani chu lo su mai turin ka hrilh a, kan room lamah let lehin U Malsawma study table chu ka rem fel leh nghal a, lehkhabu ka rem mawlh mawlh lai chuan Nasa lutuk tak maiin chhung lam atangin luak chhuakin min rawn nawr a, bathroom ka thleng hman tawk tihah chuan ka luak ta nghek a, ka luak zo chu ka chau nghal rawih thei hial mai. Bathroom atanga ka chhuah hnu chuan khumah ka let nghal tawp a, tun hmain chutiang chuan ka la awm ngai si lova, a ngaihna ka hre lo hle mai a. Ka thil ngaihtuah chhuah avang chuan ka tho thut a, calendar ka en nghal a, kei hi engmah ngaihtuah lovin ka lo awm rei mah mah tawh lo ni. Ka thi neih hun chu ni sawm laiin a lo pel tawh a, engtin nge chutiang pawh hre lo khawpa ka lo awm theih ni? U Rintein chawhma duty a neih ni a ni tih ka hria a, ka phone ta nghal vat a. Ka inrinhlelh dan te chu hrilhin min tlawh haw tur chuan ka va ti a, ka thil sawi a hriat chuan phur tih hriat tak maiin a au deuh hluai a. Rai leh rai loh test na a rawn hawn tur thu sawiin a duty a zawh chiah thu leh a rawn thlen har loh tur thu chu a sawi zui nghal zat a. U Rintei a lo thlen a ka in test chuan ka lo rin ang chiahin nau ka lo pai ngei a, ka hlim lutuk chu au vak mai hi ka duh hial a. Ka nu hrilh nghal ka chak em em rualin U Malsawman hre hmasa ber se ka tih avangin ka insum leh ta zawk a. U Rintei pawh chu a hlim hle a, ka pa te hrilh a tum chuan ka lo khap vat a. U Malsawma hrilh hmasak ber ka duh tih ka sawi chuan min hrethiam takin a phone chu a dah leh nghal a. U Malsawma chu hmanhmawh hmel deuh hian room ah chuan a lo lut a, a hlauhthawn hmel hle bawk a. Min rawn pan nghalin ka bul a then rual chuan ka kutah lain a hum nghal vang vang a. Engtin chiah nge i awm? I ziah deuh tawh em? Min ngaihtuah tih hriat zetin min zawt a. Engtin nge i nawmsam loh thu ka va hrilh a nih kha? U Rintein nui var var chungin a lo ti vat a. Room atang chuan a chhuah nghal daih a. I ziah deuh tawh em ka tih chu khawngaihin min chhang vat teh min kuah pah chuan a lo ti leh a. Umm, min hmuh ang hian ka ziah tawh lutuk e, i va rawn haw hma ve ka lo ti a. Ka nupui a dam tha si lo va, min ngaih ka ring a, ka lo tlan haw nghal alawm. Min kuah hlu hlu a. Lo kuah let ve in a awmah chuan ka bei thlap a, a lungphu dat dat chu ka ngaithla a. Ka thu hrilh tur hi a hriat hunah phei chuan tun ai hian a phur ang ngei ang le. Min kuahna atang chuan inla hrangin rai leh rai loh test na ka lo dah that chu ka va la a, a kut chu la kangin test kit chu ka dah a. Ka chet dan chu a ngaihna hriat loh hmel deuhin min lo en vung vung a. Ka mitmei chuan ka thil ken tir chu en turin ka hrilh a, a en zo rawn hawi chhuak leh hmel hlim lutuk chu ka theihnghilh leh thei tawhin ka ring lo. Min pawm kang lawp a, min virpui a, chutah hre chhuak thutin a tawp chut a, sofa ah chuan min thutpui ta a. Ka lawm i aw Mapui, nang hian hlimna nasa tak min pe a, hlimna min pek zawng zawng hi ka theih tawk a rulh let che ka duh a ni. Kei hian ka rulh let che a ngai zawk lo maw? Ka tana i thil tih zawng zawng, min duatna leh min enkawlna zawng zawngah hian lawmthu ka sawi seng lo zawk ka lo ti sap a. Ka hmangaih che, Mapui, ka hmangaih lutuk che. A lamah min kuah hnaiin min fawp vawng vawng a, kei pawhin ka pasal hi ka thinlung zawng zawngin ka hmangaih a ni. Tlai lamah chuan ka pa te leh Ngaihawma chaw ei turin a sawm a, a hlim lutuk chuan min kalsan phal meuh lo a ni ber. Min vil run reng a, engmah ka tih a phal bawk si lo. Ka thawh hlek leh a lo tho ve nghal uai zel bawk a, ka nu chuan a sawisel deuh va, engah mah a ngai chuang der si lo. A awm dan ngai rengin a awm miah miah a, ka nu tih ngaihna hre lo pawh chu a nui ta ringawt a. Pathian zarah naupai chu ka haw lem lo va, ka thil ei a tui em em bawk a, ka thau mah mah ang tih hlauhawm khawpin ka ei nasa a. U Malsawma lah chuan naupai tana tha an tih zawng zawng min lakkhawm sak a, Ka pa te leh Urintei thleng chuan min ngaihsak em em vek a, min duat rawn a ni ber mai. Bawihtei pawh a phur em em mai a, nau a neih huna a tih dan tur te chu a sawi siam siam reng a. A lo pian hunah a pawm hmasa ber tu nih loh a hlau hle bawk a, a sawi tam ber pawh a ni reng a ni. Harsatna leh buaina em em tawk lovin ka neih hun dawn hnaih thleng chuan ka pai a, neih dawn hnaiah erawh chuan tlemah a reh ve deuh tawh vangin chet zung zung ka harsat deuh va, chumi tih lovah chuan insawiselna ka nei hran lo. Tukkhat ka tho chu tlema ka nawm loh deuh vangin ka mu leh a, U Malsawman Bawihte a va thlah hlan chuan ka lo muhil leh a, ka harh leh chuan ka tai bawr leh kawng vel chu a na riau va, Nau ka vei ṭan dawn a nih ringin U Rintei chu ka phone nghal vat a. U Malsawma room-a a lo luh chuan tlemin ka lo ziah leh tawh a, ka awm dan ka hrilh chuan ani pawh chuan ka vei ṭan a nih a rin thu leh damdawi in lam pan nghal vat ṭha a hriat thu chu a sawi a. Keiin U Rintei ka biak thu leh lo thleng phawt se ka tih thu ka lo sawi thung a. U Rintei a lo thlen chuan min en nghal a, ani pawh chuan ka nei harh tawh loh a rin thu leh damdawi in lam pan vat a ṭhat thu chu a sawi a, Kal tur chuan kan insiam ta nghal chuk chuk a. Rin ai takin ka nei har leh ta phian lawi a, chawhnu lamah chuan a na a zing ta deuh va. Na ka tih zual chang chuan U Malsawma kut chu ka hmer leh ngat ngat thin a. Ani lah chu ka na tuar min khawngaih nen han tih vak ngaihna a hre si lo chuan U Rinte chu engtin emaw ti mai turin an tur thul. A chang leh ka kawng chu a zia deuh ringin a chul leh thin bawk a. Keiin ka lo ngai thei si lo chu min hnem a duh ve bawk si nen a buai a ni ber e. Chawhnu lam dar thumah ka tui bawm a keh a, nau neihna room ah min nawr lut nghal a, ka nu ka chhun nge ni ka ve rei hle a, neih mai in beisei a lut kha darkar thum hnuah pawh chuan ka la nei thei ta lo va, ka ve rei tawhin a na lah chu a zing tial tial a, a na em em tawh mai bawk si nen ka chau tawh hle a, ka be dawng lek lek tawh a ni. A tawp a tawpah chuan Pathian zarah Doctor leh Nurse te puihna in zan dariat leh minute 15 ah chuan fapa duhawm em em mai chu ka hring chhuak ve ta a. A tap rihin ka thinlung a nghawr dan chu thu a sawifiah phak rual a ni lo, a ril a ni tawp mai. Nau neihna hmun atanga min nawr chhuah rual rual chuan U Malsawma'n mi rawn pan nghal thuai a, khuma min mut tir hnu chuan ka chalah rawn fawpin min nuih sak a, Ka lawm i aw, zawi tein a ti a, ka lo nuih let a. Kan fapa chu a than a thain a pa a chhun bawk a, a dawng ngauh mai a. Nui a duhin a tap ngai mang lo va, mi lawm a hlawh em em mai. Ka pa te pawh kan in lamah an lo phei pha awl lo va, kan vai mai chuan kan hlimpui tak zet a ni. A pianhlim khan a puiin, Lalpan thil hlu tak min pe a ni tiin a hmingah Lalpek hlua a sa a, kan tan chuan thil pek hlu tak a ni ngei reng bawk a ni. Nikhat chu kan nufa thumin kan inawm a, chhuatah toys nen kan inbu hnawk rum mai a. Bawihte school chawlh lai a ni a, a pa erawh a hnaah a kal thung. Choka lamah Pi Mawi leh Tani chu thil tihfel pahin an titi dun mawlh mawlh bawk a. Doorbell a rawn rik chuan Bawihte chu kawngka hawng turin a tlan nghal vat a, a hnu lawkah chuan min rawn ko ta chul a, Anu, lo kal vat teh! Pekhlua chu pawmin ka kal nghal vat a. Kawngka ah chuan Bawihte leh a nu chu an lo ding dun ran a. Hei, Bawihte hian inchhunga ka luh a phal lo deuh nge ni, lut tur pawhin min sawm miah lo va, nui chungin U Rosie-i chuan a lo ti a. Enge ni ta, lo lut rawh, lo lut rawh, ka lo ti vat a. Thil sawipui lawk che ka duh a. Kan thut fel hnu chuan U Rosie-i chuan a ti sap a, Aw, enge ni ta, han sawi la, ka lo ti thuai. I hnenah hian thupha chawi ka duh a, a ngawi vang vang a, kei la insawi tur ka lo hre mai bik si lo va. Heta kan awm ho lai khan i tan a hreawm thei ngawtin ka ring. A hnu leh zela ka chet dan pawh kha a mawi lovin i laka ka awm dan kha a nun rawn thlak tih ka hria. Tun hnua ka ngaihtuah hian hreawm ka tiin ka zak hle a ni. Awki hniam deuh hlek hian a ti zuai raih a. Thil kal tawh chu liam tir mai ila, a tharin ti hian thian tha tak angin kan awm thei alawm ka lo ti vat a. Ni lo. Ngaihdam ka dil phawt loh che chuan ka awm a nuam thei tlat lo. Bawihte chunga ka khawsak danah pawh khan ka inchhir tak zet a ni. Ngaihdam ka dilna hi i pawm ngei ka beisei. A hmelah chuan a inchhir tak zet a ni tih haider theih a ni lo va. Khawngaihin kha lam kha chu duh tawk teh. Kei pawh ka dik vek chuang lo va, ngaihdam ka ngaihna lai a awm ve tho vang. Ka ngaihdam i ngaihna a awm reng reng lo ka tih leh chuan min en vang vang a. Hman deuha kan accident tum a, ka laka i chet dan khan ka rilru a hneh lutuk a, kei ni ila khatiang khan ka ti theiin ka ring lo. Ka tawng khum thin dan che ka ngaihtuah let hian engtin nge ka chungah khan that i chhuah theih tiin tun thleng hian mak ka la ti reng a ni a ti leh niah niah a. Kei aia upa zawk a ni a. A hnen atanga thupa chawina ngaihthlak chu nuam ka ti mang lo va, a inchhir tih ka hriat chuan tawk ka ti viau a ni. Thil dang eng eng emaw ka sawipui ta daih a, kan han inkawm chian takah chuan kawm a lo nuam hle mai a, kan titi dun thei ta phian a. Bawihtei pawh chu a nu bulah tlang nel takin a thu ve thei ta a, chu ringawt pawh chu lawmawm tak a ni. Kei hi a nu ni mah ila, a hming chauhah a nu ka nei a, a hringtu nu ngei chu a tana hlut dan a dang bik a, Thisena inzawm an nih avangin inmamawh tawn hun an la nei lovang tih pawh a sawi theih tlat lo a ni. Tlani chuan thingpui min rawn pe a, U Rosie-i chuan tunge a nih min zawt a, ka lo hrilh chuan a nui hak a. He in, ka in tia ka lo sawi ve thin kha a nih ka ring ta lo rum rum mai, ka mikhual ta riau a hriatna ka nei tlat a tih chuan Bawihtei vangpuiin i mikhual hauh lo tih i hriat reng a ngai dawn a nih chu ka lo ti vat a, a lo nui hawk hawk a. A lungawi lo hmel ai chuan a hlim hmel chu a lo tha tak zet a ni. Pasal neih ka tum a, thu tak deuh zawk hian a rawn ti chhuak a, ke inphawk deuh mai hian ka lo en a. Chutia law, engtikah nge ni dawn ka lo ti hluai a. Thla thar thla tir lamah hian kan tum ve chu a nia, i no kal ve ngei ka beisei tlat dawn a nia, ka chhungte angin. Teh reng mai, rokhawlhna a awm a nih loh chuan kan lo kal dawn nia, hlim deuhin hun kan hmang ang chu le ka lo ti vat a. A haw dawn chuan ka kutah a chelh a, Puitei i enkawlnaah hian ka lawm lutuk a nia aw, ka mitmei i veng ang tih ka hlau va, engmah keimahah chuan venthawn tur a awm lo. Kei chu amah hringtu chauh ka ni a, nang erawh chu a nu i ni thung a. Kei chuan nu nihna dinhmun ka chelh zo ta si lo a nih kha. I enkawlna hnuaiah tha tak leh puitling takin a sei lian ang tih ka hre chiang a, a ti a, a mittui chu a tling piau bawk a. Zanah U Malsawma chu U Rosie-i rawn len thu leh kan thil sawi vel chu ka hrilh a, a ngawi ngawlh a. Min chhang tawh dawn lo emaw ka tih hnu chuan min kuahin a rawn tawng chhuak ta hram a. Nang hi ka nei lovang che tih ka hlau hle mai. Mi hriatthiamna i ngah a, hmangaihna i ngah bawk si. Khawvelah hian kei anga mipa vannei hi an awm ve a nih pawhin an tam vakin ka ring lo. Khatiang khan min fak vak zel suh, nangmah zawk kha ka nei lovang che tih ka hlau fe zawk. Kan inneih tirh atanga tun thleng hian sawiselna tur che ka la hre lo. Kei chuan ka phu lo lutuk zawk che niin ka ngai ka lo ti a. Ka hmuiah a kut zungchal a rawn dah a, ka tawng leh tur chu min lo dang a. Ka hmangaih che a, nangin min hmangaih bawk a, a tawk, thil dang sawi a ngai lo. Ka hmuiah a rawn fawp a, duhthawh taka kan infawh lai chuan khuma pek hlua mu lai chu a rawn ṭe ṭhat a, kan inthlah nghal vat a. Ka pasal neih hnua ka nun dan hi ka chhut ngun poh leh vannei ka inti thar thin a, min hmangaih em em tu pasalah ka nei a, ka nu leh pa lah ni se mo anga min en lovin min fanu chei a, U Rintei lah in a laizawn tak tak ang maiin min en bawk a, Bawihtei lah naupang te mah ni se a felin thu a awih em em a, ka vannei tak zet a ni. Nupa karah chuan eng emaw vanga han inkhak deuh te chu a awm chang a lo awm thin a, keini nupa karah erawh a awm lo ti ila ka sawi sual tampui hauh lovang. A chhan chu thu han inhmuh fuh loh tumah pawh pakhat zawkin ngawih kan chuh vat a, chutianga inhauhpui tur ber an ngawih tlat si chuan thin a rim rei thei tlat lova, kan lung a awi ve ve hnuah tha takin thil nihphung kan sawi dun leh mai thin a. Chu chuan kawng ro a su nasa hle a ni. Bawihtei chu Pathian zarah a zirlai thiam thei hle a, enpui ngai lutukin a awm ngai lo va. Ama zir zir a zirin an class ah a ti tha ber pawl a ni pha zel a. Rilru chakah a pa a chhun hlauh va, a tihzia hle a ni. Ka nau chu amahin kan inluahah khan a la awm rak rak a, Pu Malsawma'n kan hnena awm ve mai tura a sawm pawhin a duh tlat lo va. Ka nu pawhin Makwa tiffin a awm ringawt chu tha a a hriat lo vangin kei pawhin ka nawr lui duh ta bik lo a ni. Thathar atangin Zawite naupang ber college a kal tan ve turin a rawn fin ve dawn a, a khawhar lutuk pawh a zia deuh tawh ang chu. Tlai khat chu U Rintein inleng a neih dawn avangin ka pa te in lamah chaw kan ei phei a, zanah chuan U Puia palai te an rawn leng a. Engmah lo sawi ve vak tur ka nei dawn lo em a tiin U Rintei room ah Bawihtei te unau nen chuan kan awm daih a. U Rintei chuan U Puia nen an chanchin chu min hrilh sep sep a, Doctor zir tura a kal hma daih atanga lo inngaizawng tawh a ni a. Eng emaw chen thil hriat fuh tawk lo vangin an han inthin leh ren rawn phawt a. U Rintei training zo a rawn chhuah leh hnu hian an inkawp tha leh chauh a lo ni a. Inhmangaih tawn ta na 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 chu rei an inhawisan thei lo va. Han inthen vang vang rih mah se an inthen chhung zawng khan midang kawp an nei lo ve ve a. Chu chuan rah tha chhuahin remchang hmasa berah an inkawp leh ta chat a. Tunah nupa ah hial insiam tumin hma an la tan mek chu a nih hi. Inleng haw hnuin U Malsawma chu kan awmnah chuan a rawn chho ve a, an inbiak dan vel chu ka lo zawt vat a. Pek hlu a, a niin a lo pawm mek lai chu laksakin a pawm nawlh a, ka bulah chuan a rawn thu a. Ka zawhna chu hmanhmawh lo zetin a chhang a, kei ai mahin U Rintei chuan a lo nghakhlel zawkin ka ring. Kan riah nghal dawn avangin hmanhmawh lem lovin sitting room lamah chuan ka pa te nen kan inkawm a. Bawihtei te unau inchhaih chu thlirin kan lo hlimpui hle a, U Rintei inleng neih chungchang chu kan sawi pah reng bawk a. A tuka kan haw phei chu inrinni te a ni bawk a, kan bazar haw nghal a. Naupang nen kan nih avangin kawng sira mahni thlai zuar ho ta chu kan lei zawr zawr a, kan haw ta nghal a. In kan thlen hnu chuan naupang ka bual fai a, ka bual zuah inhnuaia ka chhuk thlak chuan ka rin loh lutukin ka nu ka hmu thut mai a, insawm hman lovin ka ri nghal hluai a, U Malsawma nen chuan min lo nuih dun var var a. Kan hnena thleng tura ka duh viau rualin ka nau kei aia khawhar zawkin a bula awm turin a lo thlahlel ve hle dawn a ni tih ka hriat avang chuan ka sawm duh ta lo va. Ni danga a rawn kal chang pawhin zan khat a rawn riak ve zauh tih loh chu ka nau bulah a khawsa chawt a. Chaw a rawn ei leh zauh thin tih loh chu ka chang tlem hle thin a ni. Pek hlu a pian hnu erawh chuan a rawn lang zing ve ta deuh va. A tupa hi a ngaiin a la biak tham hauh si loh hi tawng thei biakin a be reng zel a. Chutia a be thin chu Bawihtei nuih hi a lo za thei em em mai a. Naute, engmah pawh la sawi ve thei lo chutianga tawng thei ang maia a be thin chu naupang tan chuan a makin a nuih zathlak duh ve dawn bawk em a ni. Kan inhnuai chu kan chei tha a, thil eng eng emaw vawm khawmna atana kan hman thin kha a ni a. U Malsawma'n Numawite nufa awmna atana a tih avanga chei tha kan ni a. Kan peih fel ve leh Numawite nufa thum chu a rawn insuan lut nghal a, bungrua an ngah lem lo bawk nen an luah tawk ve ren rawn hle mai a. A hmaa an awmna aiin a lo nuam zawk bawk nen a fate chu an hlim khawp mai a. Numawite tan pawh awlsam takin La deuh kal ngai lovin hmun leh hmunah a hna a thawk thei tawh dawn a, amah pawh a hahdam phah ngeiin a rinawm. Hriat loh karin U Rintei te inneih ni pawh a lo thleng ve tep tawh a, keini pawh inpui lamah kan phei ve reng a, a theih ang angin kan inpuahchah ve map map zel a, kan buaizualpui a reh meuh chuan Kan thaw huai hlawm a. Inneih ni a lo thlen chuan kan fate chu ka chei mawlh mawlh a, ka pasal chu ka bulah dingin ngawi rengin min lo thlir a. Naupang ka siam zawh chuan Tlani chu ka vin inhnuai lama lo zawmpui turin ka hrilh a. An chhuah fel hnu chuan ka pasal lam chu hawiin a kawngah chuan ka va kawh a. Awle, enge sawi duh kan neih chu lo ngaithla ila ka va ti sar sar a. Nauthei ang bera ka hriat chuan ka melh bawk a. Kan fate avang hian ngaihsak ka hlawh lo dial dial niin ka lo hria a, chu chu a dik em? a lo ti hmuk a, ka lo nui hak thung. Dik lo tlat mai. Ka pasal hi chu amah a inenkawl thei avangin ka thinlung chhunga khung reng chungin naupang mahnia la inenkawl thei lo ka ngaihtuah hmasa phawt a, chumi hnuah ka thinlung lalpa ka thinlung neitu chu tihian tumah tihbuai phak lovin ka ngaihsak ta thin a ni. Chu chu i lo hre ve miah nange? Nghet lutuk tak mai a min kuah pahin ka hmai bulah a rawn kun hniam a, ka hmuiah chuan a rawn si zeuh a. Nang teh reuh hian han thinrim ve deuh dawn pawhin mi khap daih dan hi i hre lutuk mai tiin a ai uar zawkin min rawn fawp leh a. Inneih inkhawm a tlai chu a chi hauh lovang, i thawmhnaw hak tur. Ka dah chhuah saw lo hal a, keipawh ka insiam ve zung zung ange. Nemsawn pah chuan ka ti a, a rum nghut ri chu ka hre na a, ka hai der hmiah thung. Kan insiam zawh chuan darthlang hmah ding dunin kan in en vang vang a, ka kawngah chuan duat taka rawn kuahin ka chala rawn fawp a, Ka nupui duh tak, ka hmangaih che, a ti sup a. Ka pasal duh tak, kei pawhin ka hmangaih che, ka lo ti let vat a. Inkai rial chungin kan fate fin tur chuan room chu kan chhuahsan ta a, a tawp ta.